kara kan mission report mission chanchin ngai thlak tur chu Bolivia rama Trinidad khua kurti chanchin nei don ani World Mission Report. God is in control. Keroli chu harsanalian taknen kurtin hena trampui na ngenin na lokala tuti hriat lovin a in hmun le a in a thlona nei sak alo tungwang ane an harsanal an boina lovin tandan chu hetiang hi ane Keroli chu zirna sang jok beseya Brazil lamakal atumwangin Antrian pakhat nena chuan kan in hun nen in te lo enkol sak turin an tia Antrian po chu ina chunin son lutin lo enkol sak ta a Keroli te in hun hi anin hi in thatak ni lo ma sela anom na hun hi mun laili ania chuwangin athen om hnai velami chu an then pa chon lei adu wangin Keroli po chuan poisa alo puk tirani ti chuan community hnuwa chuan Keroli chu ron let le ta a Bolivia rama chuan chuta thu hriat chu mi tu ti hriat lovin a in hun chu a thlona nei sak alo tum hi ni a ti chuan an han in ti boy deuh nak naka court ro rial na te an lu deuh barbara chutenga hun rei tak an ti hnuwa kumnga an han boy hnuwa chuan Keroli po chuan Brazila azerna chu alo zo veta a ti chuan Brazil rama chuan na thatak mai mu in apasal nen chuan in mun te lein anin beng bil ngalta ane chutianga Brazil rama in mun te leya omta ka wang chuan Bolivia rama Trinidad khoa in mun ko ta in khimna tur ta na poisa man tur anei to lo wangin kurti choron pan ania kurtin hena chon heteng hian atia atir chon kan pa nen he kan in mun a hian medical clinic saka mitam takten damna anei the beise na kan nia ma se tu na chuan he kanin mun hi in kauran 7 day Adventist ne na hian a thlonin kan pedu ani he kanin mun a hian tharau lam damdoin omse ti hi kan do ani ti in ron hrilta a kurti chuan kauran upa te kauran roi tu ten hena a han thlen ta ni kauran chuan ram lo ti in thei to pin ma anan ta a amun kam hun laili ni wangin rongbol na azau thei do na rongbol ata na lai mi te kanwa champui thena tur mun laili tha ani don ni ti an hreta wangin tan an lata ate chuan korda te chuan an boi te nak nak mai ni kausan nen chuan amar chu setena chuan chu tiang kausanin man laka pathian ram zaw na tur chu alo phal lo ngang maya chuan chu korda chuan ram chung chang chuan an boi chho zela kumnga an boi le meu chuan Bolivia rama ro rena sang ber Supreme Court an ti chuan thlang chho ta hial ta ni korda ro rel chu rin ai hun le ni a hek du em maya kum tamte all maya amai ro chu pathian chu engkim chunga ro rel tu ani zia ron tirin afa te tong trana chu achang thin ni de lan tir nan court chuan chuin mun chung changa chuan ni som thum chung lekin aching felta a thukluk na siamin 7 day Adventist ta kota alan felta ani tuna hian he mun hi 7 day Adventist ten nei tu ni na changin damdoi in le Healthy Lifestyle Center sakna na man ani do ani